ISUA chu lalani ISUA chu lalani hian lea thule lalro puhiani putin renga ma an chin chian ISUA chu lalani Akolama kaltale dunglama rozuita chuan Saka Lalpang Ingalo Kalchu Kakin Omrose Nam Lo Kengtu Kampa Davidaram Chu Chon Ohin Omrose Junong Pathianni Le kalang o Tika ka kau faselang
ta thiên lunga có vẻ là mồ là ngập ngừng ít chẳng lâu em đi là ini có vẻ là sẽ là lăng kem ISUA Kristian ISUA Kristian Apalama kaltele dung naman ang sweet suwar. ISUA